Ole mani chana thil pakhat I han ngai to chindon ti ang Korean mi pakhat nen in ngai zong in hmangai ta ni in isia a ti chuan a hnuwa phei chuan in nein anrama inin zui ho ta hiala ma se hlim takin in don chhozel don emo iti lain thil dangin aron nang le tlat mai chia chuta in ti thiam lo na hauti anga langkha hun rei lo te a in hona na sataka changin chu tharum thona lama achhuak le tamaya atopa phei chuan ikopui idu em chin chu I hlo tak hiala wangin ani chu I himna atan kalsan idu ta a chuta nangma mai ni lovin in fa nge nen chuan kalsan idu ta boka ma se chu tiang chu a theidir si lo chu mai lani lo ama chawi be emo iti lain anram chunga anti dan ve reng chu I chunga thleng ta hiala anua phei chuan I fa nge chu lak sak che atum ta a chuta thil ti sol angin report ma la engti kong zong ma in ifa chu I chang theidon ta si lo chutiang chuan maniram ni lawa mania she tak tuarin I don ti na ni chu han ngai tuaringot pu in rapthlak le a mani chana tu mishing hian nge do ti ang le ma se he kan thu soi tur hi thon thu mai ni lovin ataka thil thleng nge ani tlat si hetiang ang hi foreigner Korean mi pa te pasala nei te chan ni fovin kot in thak hi chu mitam tak chuan an ngoi bo pui mai thina ma se heiba ka hian nam inkar inang lo lutuk te tong in shat po lo na tele ti dan inang lo hian mishing ein hlatirin in thla shunalian tak an nei pha theya chu chuan in hmu sit na le in tui thlarna a thlen le fo thin ani atlang puin no pa inkar le in ngai zong ti inkara kot in thak na hi Korean rama hian hlor hle maya meichia pali te zinga pakhat tal hian hetiang hi an report to thin ni in record an tar lang nge hei mai ba ka sei chuak lawa ngoi bo pui anom nol boka heng mi te hian an pasal te emo an ngai zong te an hlawa wangin an report ngam ngai lo ni in alang tin hetianga meiche chunga hleilin le hi Korean meichia ni lo ram danga tanga Korean pasala neiten an tok na sem ema an tan chuan tong in shat ton lo na wang hian mosit na hi an tok na sabi ke moti thei hial ani a chan po dan le don fel fai taka zam ani mai lo awangin hetiang ang har sana hi atam hle a kumsang ni som pathuma tanga kumsang ni som poko inkar khan hetianga in chung khura tharum thona foreigner te laka hian khe sing ni sang kha chong lai omni in an soi he mai ba ka foreigner te hian thil pakhat ma chon na nei bokin chu an fa te en kol theina hi ani a ma se foreigner te hian kan sei to ang khan tong lama har satna an ne wangin an pasal te laka an fa te en kol theina kot lama tangin an dong ve theimi olawa hei hi tong lam thu mai ba ka Korea ram in rel bol danin Korean mi le sa te chuan an fa te ta na ma thlir eng tak an pek thei jok arin wang ani deuh bera aru langa kan sei don chuan Korean nu le pa te chu an ram dan puin atan jok ati thei ome amai ro chu hetiang anga an fa te en kol thei lo hi foreigner mi chia te chawin an ton ani bik lawa foreigner Korean no pui nei te po in an tok ve bok ani ti chuan hetiang thil rapthlak tak hi kan hriat lovin Korea hian a thleng mek ani ti lan tir turin tun chuma hian me che pakhat kotni chungchang kan ron sei dona ani hi me che chel tak ni in a pasal hne na changa ti du da na na sa tak tor le a fa ta na theithop chwa tu ani a tin kotni chanchin hian langsi lawa herama foreigner no puitena an thil ton thin tam tak aron tar lang don ani tun chuma chanchin kan soi tur kotni hian a pasal hi USA aton ni in anin ton na po karaoke an nge a pasal le a then khate chuan an ma ni ne na karaoke nei turin kotni chuan ron soma kotni po chuan a birthday ani awangin an som na chu alo pum be mai boka hemi atang hian a pasal ne na anin zui tak thu a soi ti chuan kum khatli achan vedon anin zui hnuwa in nei tange nge in hetia anin nei hnu po hian kotni chuan a pasal chu mi fil tak ani thole ama po akher thiam thote asoya chu mai ni lovin afa te aron hmu ma sakber po in anni nen chuan anin po thote le chumini anin hmu ma sakber ni chuan antan toiste ale sakhiala te chuan mun sang te zen kwalin kotni le afa ma sa te chu apasal na nong hian angai sak viau ni in alang ama ngeina asoi dan chuan
a pasal masa a then hnuwa pasal nei le tura a in ngei to chuan hepa angba khi anom the arin lo thu a choi hiala ti chuan be seina ane wangin a pasal pahni na tur chuan ane le tangeya ma se an mahuna thil lo thleng tur reng an mulok si lo chuti rwal chuan kotni thil ton ang hi midang te ton ang tho ni in atira chuan be seina sang taka oma mangai na po aleng vel che chuai ani ber ma se thil chuan hunrei lo ti chhongin a chhezongin malam apan tatlat mai le ti chuan kotni soidan chuan nawa pai tanga thil dik lo awm nia a sha thole chumi atang chuan a pasal laka tanga enghar satna emo chu tok rengin no chhuwa vo ani reng boka chumai ba ka engpo ti sol palta se a pasal chuan amali afa te chu a no chhuwa theitu te soifovin a visa ati top sak tur thote le police hne na chuan a pasal kut a thlak anga report atum thote asoya hengte ba ka hian kotni pasal hian police chu kolin chota chuan anopui chu chan omlova a no chhuwa theile theilo thote azo thiala ma se hetia azo tum hian police chuan chutiang chu a theilo thu anno shilawangin chandang cha sang sang te siam chop le in chu chuan har satna kotni chunga a thlen pha fo thin boka chutiang chuan chungka maya in mosit le in ti do da chau chu du tok lavin kotni pasal hian anopui chu kut a thlak da fo maya hetia kut a thlak thin hun lai hian kotni hi arai porn saviau to nge ani ome ma se heti chong hian kotni le afa pai ta na hlawm khophialin a pasal hian kut a thlak thin ani ti chuan rum khat po kotni naw pai chu thlathum mi ani in a pasal chuan a hna atanga lo ho pa in chen le kha aron hona chuta anupui ma chuan the thla in chen adu thu asoi ngal zata ma se kotni chuan alangai to tur thole a pasal chu ngai to na fim mang torin alo shila heti lai hian an fa te chu room le lamaya an oma wangin anin haulai an mu chuan anril ruwa har satna an nei pha a hlovang ani pakhat boka ma se a pasal chuan chu in chen na lekha a taksa a vanor chong chuan chen adu thu asoi chen ba ka kotni chu anam deu sok sok maya chutiang te noi chu ani awang chuan kotni chuan a fati omna bedroom chu panin a pasal chu kongka a khar nan tapmaka hemi hnuwa hian kotni chuan a thil ti lai chu a chhun zom le maya ma se a pasal chuan mini somni vel chung chu bedroom kongka chu ron chum vak vakin korean tongin tha atum thu te le thu thalo tak tak a chak chhuak nok nok ani oma heiba ka hian hemi tum hian kotni pasal hian anupui hne na chuan inu bula ka thon don che ati hial boka hemi kum julai thla hian kotni no hi boral to in hemi shirenga a pasal chuan chu tiang thu chu soidu ani a kan hmangai le kan du tak te soidu ratan chuan anadon ti a sha the nge yang ti chuan heng thu a sha no hian kotni chu savieta phatin kongka chu awahong ta a ma se a hon vele a pasal chuan pon lama tanga ron nam vakin kotni hnara kongkhar chuan na takin aron tauzuya heiwang hian kotni hnar hi avun pha hial ani ome chumi hnuwa a pasal chuan an bedroom banglama chuan norbet le in a hmaya te chuan a beng boka heng zong zong hi a fati hmulai veka ati ani nge a mai ro chu kotni chuan sowar in phona chu mu in chu a homa a pasal chu ama kalsan turin a shil ngal boka ma se a pasal chuan lak sak le in kotni jok chu tui chuan a phu ta vak maya hemi ati zo hnuwa po hian a pasal chuan kotni thomhno chu phel sak le in a fati hmulai nge chuan tuin a phule ta vak maya kotni chuan hetiang ang thil atong hi shom ati ti a soilai po hian a sha thei hial ani ti chuan hetia a pasalin adu to ka a soi saknu hian kotni chuan a thomhno dang la in anin chu chho san atum ta a ma se korpu a hamhan che alo a pasal chu a hlau e matin ni a mai ro chu a phone a hmulo bok nen a fa te chuan an ron zui mai bok si lo chu kongka bula chuan ding taringin a fa te chu a han kova antel lawa in chho san chu adu si lo chuti lai mekin a pasal la chuan an fa te hne na chuan an no chu awan mai thu te alo shilba ka anin fia mai thu te alo sei ve chen boka ti chuan a topa a fa te chu angai to em rol chuan a pasal chuan a tha thei mai arina wangin in chu a chho san tange nge a heta hian anin bul hna ya dor pakhata chuan lu taringotin dor nei tu chuan chu tianga
in thuamu malpo ni lo mi chha le nga la hmu chuan enge thil thleng alo zop nga la chuta kotni chuan police call ngal tura ngenin wani thak takin he dor ngak tu hi alo fel hlau nen a jaketa kotni chu atuam hnuwa police chu a call sakta a ti chuan reilo te a police po chu ron thleng ve in hetia an ron thlen hian kotni chuan a fati le a mobile phone chu a pasalin a kol thu le lak sak turin alo ngen nga la he mai ba ka kotni chuan a pum lama thil fel lo a om thu soin police lam chuan damdo ina kal adu le du lo an zot le a chuta ani chuan adu thu soin ama a arai la ya damdo in apana thau khan a doctor omna chu an vapan tawata ma se an ba thlen chuan doctor te chuan anaw pai chu nei ala hun lo na in anei angai thu an lo shel tatlat mai le te chuan chutia nei ala hun se lo chu doctor lam chuan ro manna te an siam sak zung zunga heti lai hian kotni chu amang ang tak zet ani ber a chan chu anaw ni ala hun lo ba ka a pasal nen boina an lo nei bok nen anunina aton chu sheom ati hle a chutiang chuan doctor te ro manna angin damdoina chuan ni khat le zan kha chu a omta a mai ro chu a chwa hun a thlen don chuan boina ani le tatlat mai doctor lam chuan ain enkol na sen so chu shilin alo tam tham viau maya chuta kotni la chuan poisa chu anei diar se lo ti chuan damdo in la chu sen so a pek lo chuan a chho san theilo awangin nurse chuan a pasal chu an va biak sakta a ma se a pasal chuan kotni le nauti tan chuan poisa engma a pek lo tur thu alo soi mia ani ome a mai ro chu kotni po chuan an be se a in naute chu anei ma le ta phiana nima sila hetia naute anei hnunga po hian a pasal chuan angai tua ta chawng lo ni in alang kotni chu anaute nen chuan thi po ni se pui ati lo thu a soi hiala a mai ro chu damdo in lamten an ti boina sat awangin a pasal chuan aron lam ta thowa chuta chuan ama fa ngei a pom lai te po chuan a pasal chuan anu pui chu kuthlak a she lo chawng lova tin kotni in afa apom lain a pasal chuan a ngonga rekin thi se ati thu a soi hial boka heti lai mekin maktak main heti khopa har satna atok chung hian kotni hian a pasal chung te hne na changin chanpuina emo support na emo pakhat ma a hmulo mai ne lovin a pasalanu po chuan angai saklo hle a ti chuan kotni chuan a pasalanu chu biak atum fo thu soin tum khat po a pasalanu chu a fapa omdan chungchang soipui atum le a heta hian anu hian a fapa in kotni chu a khoi fo thu she thoma se engtin ma ti ngeina a she chawang lova tum khat po an nauti a pum chok donin kotni ngonga dukom chu mu a ma se heta hian a fapa in chutianga ati na tur chuan ama zokina thilti ani le nei lo lam a zot lo thung ani hengba ka hian kotni chuan a fano sen chu a pasala chung de chuan nei an tum a ring tlata heta po hian ama chu hno chu a nau sen chau an do arina chu thleng dik tange nge in a pasal chuan a fa te chu kidnap tum anga lantir atum le ta a ti chuan kotni chu a pasal chuan an fa te an skula shwai arem ti vetlat mai ma se hetia a shel hi manro man alo tum reng alo ni skula a fa ti shwaya chwa tum lai chu thla lo la in police hne na chuan a fa te chu an do lo chunga shwai chwa atum angin awa soita a police lamla chuan thiam lo zo ka kotni chu an pu da zel mai si ma se eng em a thlen lo awangin kotni chu awm pa nga in ala om vele ren ro na a mai ro chu thil chu a boi thlak zongin a kal le da zel mai kotni pasal chuan anu puin a fa te chu kut a thlak thin anga lantir atum le a heta hian a pasal chuan a mobile phone a video cover pa in anu puin naute apom lai chu a kora te potin naute po chu thlau thei hial turin a khoina sa hle a ma se kotni chuan man in venan a pasal chu alo beng ve ta chuaya hei hi a pasal hian lo la thutak viawin police ne na chuan ator tu zok angin a in chha le ta mak bok ani ome ma se hei hi athil tum sa lo ni rengin kotni le afatin an ton turata na ro man ten om tak alo nei sa alo ni a ye chuan police te an lo kal hnuwa a pasal zok hian anu pui chu ama khoi masatu ani thu soin an bula chuan she om ti om tak ti a om vel ba ka police mit muwa chuan anu puin a khoina saviaw angin a soi hiala chu mai ala ni lo hemi tum hian police ten an kalsan hnuwa kotni hne na chuan anin chen theinan amomo ang chu ani vek to thule
an fapa po chu akol rei thei to don lo thu te asoya tin kotni chu musit om tak hian a fapa chu a hmu theilaya enkol thaturin a shil ta zek bok ani ti chuan heng thil a thlen hnu hian kotni chuan a hna atanga a ho hnuwa police station lampanin police officer te hna chuan hmun hima om angai thu awashilta a chumi hnuwa police officer pakhat chuan family violence lam department mi pahni kau sakin ani hian kotni le afapa nausen chu an komta a heta hian thu te zo chiangin hetia thu an zo chen lai hian anauti pom chuan ati boideu wangin ama komtu pakhat chuan lo pom sak adila kotni po chuan alo phalve mai boka mase he mi che pakhat hian kotni kota tanga naute alak nu hian pon lama chwa puya tum ta tlat mai ti chuan naute nen chuan chu mi chha chu chhuakin kotni ina bazoi chuan apasala nu chu anlo om ve reng maya chuta mi chha chuan naute chu apasala nu hne na chuan hlanin ani chuan naute da na poma chuan khongin leaf lam an pan pui ta deya chu vele kotni chuan abul vela mi ti hne na chuan afapa chu an kalpui thela wang ti in voi engi masa asoilum loma ma se tu ma in an uk saklem lo chuta tang chuan afapa chu a hmule to a ring lo to pa chu mai la ni lo hetia asoilai reng po hian family violence lama tanga local ti chuan lo enjeng ringotin athu soi chu an lo ngai tharenga engma poti an tum chong lo ani heta hian kotni chuan apasala nu chu pan atum le a ma se apasal chuan alo dang tlat mai si ti chuan kotni chuan ti thei anei to lo ti sha in apasala nu chu afapa pekir tur chuan angen ta top maya amai ro chu apasala nu chuan afapa chu laksak lui ta thobin akal bo pui ta ngala hemi hnuwa kotni in avathlen chuan apasal thuam hno le athil song chu alo bo vek to ba ka nauti thom hno te chu atam zok alo om to lo ani ti amuta a alandan chuan apasal nu le apasal chuan afapa chu change an tum ro hle ti po achiang ta hle a chumi hnuwa kotni ti nge na shilo chuan police lambok abel le a ma se anni lam chuan an chan pui thelo thu an lo shile ta tlat mai chu mai ba ka korea rama chuan hetiang hi dan phal lo ani lo thu te an lo shil hiala tin mani pasala chung te chuan an fa te chu an du na hmuna an shwai theitlat alo ni a ma se police chuan kotni chu remrot puin korea a chuan hetiang ang boy na nei chuan dan ang veka chinfil angai thu te shilin lawyer amomo thole dan hmanglo chuan police dam chuan engma an ti thelo thu an shilta a chuta tang chuan kotni chuan anun chu boy na sa ati in aril ru ha ba ka ti ngei na takpo a shilo hle a chuta kara police lamna chu rin theimang an om si lo nen foreigner ani awanga an hmusita angai hiala hei hi athil ton hian ati fi ave tlat boxi ani he thil a chen em chu atir lama apasalin kot athlak lai khan kotni chuan police hne na report a theluta ma se police sam chuan engwanga report chu thelut nge ani ti te lo zot velin a then phei chuan fiam thu tho nan tak an lo mang boka chu mai ni lavin kotni chuan korean chong alo thiam lo bok nen phone manga chong ale tir te chu a hlui to ti sakin fiam thu tho nan an mang fo le ngal ani ome ti chuan police samin an hna tur an ngai sak lo awangin kotni chu an ina changa hno chho ani ta hiala chuta achunga thil thleng be le tuma lawyer aroi hnu la in police lam chon an hne changa call emo message emo engma an don lo thu an la soi ham zuya hei mai hini lavin police lam chon an vo to zok ani ome heta hian kotni chon athil ton chu social media lama a soina video nen a posta a chuta chon thil chip chiar tak po a soilavin athil ton chu atar lang ve nil nol chaw ani a ma se police lam chon video upload te chu paiwat tura an shil tak fo ba ka police te hian kotni chungchang a hi chuan a har sana chu hria thiam pui hnekin ama chu an la vo ta deuh dewa chu mai ni lavin atan po a nuam lo tur ang zongin a om mek na te la zo thin le ngalin alandana police e kaldan phung chu amomal lo hle ani tin heram chunga cheng te le an police system hian foreigner te ta na an thil ton hi an hria thiam pui du lo mai ba ka chan pui hnekin endong an hlo ani ber chutiang chuan kotni po hian a fapa chu a pasalanu ina alak nu khan ala hmule ta lo char chara a pasal khan atira naute nei kha adu lavin
kotni in apai hnu po khan ti tlak tir atum fo kha ni a ma se an nei tak nuwa chuan a hnen atanga lak sak chu an do le tlat loi si hengba ka hian kotni soidan chuan a chena rama chuan naupangte bungrua angmaya an ngai na chu ban san se adu thule no le fati inkara inpuanna nge tak te chu an hriat hiam lo thu a soiboka ti chuan voi tam tak police hne na chuan chhuan lam sang sang siamin afa chu lak let adil thina heta a chan pakhat a soya chuan afa pa chuan hnute amamo thu a soiboka ma se police lam chuan chu tiang chu an buaina ani lo thule a pasala nu te bula chuan lekha emo message emo thon mai turin an lo ron hial ani ome hei wang hian kotni chuan a omna chu rapthlak ati sia thole mitam tak omjinga chuan leidan nei a hmu lo thu soin an kalphung maksak tak chuan an machine na ati chhe to thu a soi hiala chumai baka tuma chanpui tu tur a hmu lo awanga tuma arin thelo thu te soin hei wang hian a hna a po atul lawa chuan tuma abidu talawa a chan chu mipa ngai lo hlir khom ni in angai mia to ani ber ma se afapa angai ema wang chuan ni tin ala tap fo thina amai ro chu an case an ngai to hnuwa chuan ta reng ringo chuan engma thlen pui don lo ti sha in hoi sen a chule ta a chumi hnu phei chuan afapa thalak po en du lo hialin ama le ama ain ti chak thu a soibok ani chuti rwal chuan kotni chuan sheom ati in afapa ne na anin som ata na hun do om tak ani laya anom don theilo chu sheom ati ema chutakara damlo na le har sana dang ni lo a pasala chung te nge yawanga afapa nen anom don theilo ti a hriat phei chuan na ati tak zeta ma se kotni chan ang hi mitam tak ton ni in foreigner te hian an no pui emo pasal te emo hne na changa kothlak le musi tok te hi an tama ma se kotni in a chui ve atang ringot po in hengmi te hian an pasal emo an chung te hne na changa vona tok rengin an thil ton an soi chwa chuan an fa te an chan lo tur thu te an che thin alo ni a hei wang hian report po hi atam tur ain atam thelo pha hial ni in alang hengba ka hian heng kotni in abiak then khat te hi chuan an fa te chu an lo chang to lo mai ni lovin an fa te chu naute mai an ni lai emo an lo le kan ve deu atanga an hmu to lo thu te an soi hiala hei wang hian kotni chuan chung boina te chu ramin dan le dun fil fai tak in nei chunga asiam lo wang ani thu soibok chuti rwal chuan hetiang ang har sana tok te hian police chu an lo bi ve mai thina ma se hei hian an pasala chung de chu ati swal zwal ti ila adi kome police lamna in chingfil turin an korean pasal te chu an lo shilve mai buk thin si nen an ramdan chu amumal lo tak zet ani bera te chuan heng ang har satna nei te hian kotni chu an ron be ve na sa in ani hian a theidan danin alo pui ve ta thin ani heta zona om thea chuan ngati nge korea ram chu an kalsan mai lo kan lo ti mai theya ni e mani chawin hole don se chuan a thei maya ma se an fati ro chu an pasal te signature nen lo chuan ramdang passport anei thei der si lo chuba ka mania passport dang nei le tur po in boina an tok na sa to thinen ram chu chu san theilawa omreng ta thinin ti du da bok an tok le ta thina chuti lain US lama iro chuan mani fati en kol theina chu annu le pate kota ain za ta da ni in annu le paten drugs emo antia en kol theilo hulhwal anni chawin danin ro arel thin tlang puya tin heti chung po hian annu le pate hmu theina hun chu siam sakni thinin hetiang hi korea po anmamo thu kotni chuan a soi chuba ka korea a chuan nu le pate ni na innel na po awm lo thu a soibok ti chuan hun engema chen aliam le hnuwa kotni chuan inlam US atanga achung te din foundation awangin loyar chu arwai thei chawa ma se he puina te lo he chon engma ati chhun zom thei don lo thung khatia apasalin an ina tanga a hno chhualai khan poisa tlem ti chau kolin ei tur le che na tur zon na tham che che aneya alu yarin a soidan chuan kotni te ang khesa he chuan fate kidnap ang anilawa apati lamin anu phal lo chung po lama se an pahni in kara engi morait bo chiatna awm lo chuan thil thleng thei vek ani thu a soi tin afapa a chan theidan tur ber chu dan anga apasal nen anin chen to awanga afapa chu hun engema chen en kolve chu ani a ma se kot lam chuan hetiang khesa hian
naupang kol kwaltir hi an du lo viawa tuna po har satna nei me lovin apa bula o me kani a chu wan chuan kotni hian chakna chance anei chaw hle ni in alang tin korea a hian chanpui tu anei lo ba ka chungte anei lo bok nen a chan a chewe hle a ma se awa nei le na chu naute kha en kol tu masa ani na chu ani a heiba ka apasal hne na changa kuthlak na to te po kha a chan chan ve thei tho bok ani ti chuan kotni khesi ala top thei mai don lawa foreigner tam tak a boina anga boy hi omek bokin kotni na suidan chuan atir lama kha chuan ama tan chawa bia a in nga ya ma se hunaliam zel nuwa ama hne na chanpuina le an thil ton ron shil an om tak fawa chuan an tan pu amalaka herama thil chalo kal zel hi ti top adu hle a chuti lain an sarkar lampo in korea mi le sa an punna awangin namdang ne na in nei pol hi an du viawa amai ro chu tuna an kaldan phung hi chuan thui tak chu a shoi don lo top mai ti chu kotni ngai da ni in a thil ton ang chu tu ma chunga thleng ve lo se adu hle a heng ang thleng lo tur hian awareness po apina sa hle nge nge te chuan engtika imo chuan a fapa ne na anin mu le nge ibe sei pui phot mai te ang u